Hydra facial tih vel hi chu a nep ka ti. Head transplant tih tir a ni ka duh ni. Mi serthlum a lo ru a, lehkha a hnutchhiah. Ni kum aiin a thlum lo. Kumin chu in sam fai ngun lo a nih hi an tia. A ho lo e! A ho lo zia kha i hrethiam lo mi. Mi serthlum a lo ru a, a thlum lo lutuk a ni kum aiin in sam fai lo a nia. A thlum lo a ti. Ka kha lo buai thlak e! Hei ih maw guys kan hrilh fiah lawk chu tunah hian mi ka bulah hian mi pali an awm a pakhat man rilru an pe lo a. Pali ni lo panga. Mi panga an awm a pakhat mai rilru an pe lo keimah chuan rilru ka pe a ka hrilh fiah chawp aw. Enge i skin type kha va ti. Ka va sawi thiam lo e, hei vun hraw deuh hlek ang hi a nia hei ka va sawi thiam lo e, hei vun hraw deuh hlek ang hi a nia ka hrethiam lo. Ih maw ka sawi tawp ang ka duh che mi fate pawn an duh che mi fate ai pawn ka duh che mi fate fate leh ai pawn ka duh che eh duh hle mai a chu mi fate fa leh ai pawn a duh a duh ngawih ngawih duh lutuk. Min nei lo kha chu vannei a inti ve ang chu. An pa thlawk chhuak tur thlah haw leh ka vawk chawpu kan indang fuh thei si. Ka ngaihthla. Ai a pawimawh. An inthlau ve tawh em a ni hei chu maw an pa thlawk chhuak tur leh maw vawk chawpu vawk chawpu indang fuh ang kha chu hei chu a inmil thlawt lo. In ka thlen ve leh ka rawn bia ang che an tia. Tun thleng hian in an la thleng lo aniang in hrethiam lo mi a rapthlak a sin An tlai duh lo a. A rapthlak e in an nei lo te pawh a ni ve ang hei chu nasa tawk. VC ta em sar tih khan a va text kan veng ho mawl lutuk hi lawm lo ti deuh. An duh lo a ni mai a ni hei chu an duh lo a ni mai a ni ai nu ho khawmpui zet hi chu an lo pui a ni Thenzawl sakawr lian chi pahnih kan neih kan chhuan em em pawh zuk chuang chau thak a. An an khawng phah ringawt kan chuan ve kan chuan ve hman lo an tih chu an khawng phah ringawt kan chuang ve hman lo an tih chu rapthlak eee an post ka hmu nasa hei chu va bei ve nual a nih dawn hi maw. Status hlim lo reng ho hi hlim der ve ru. Keini pawn thil tam tak kan post ngai bik lo. What the fuck? A dik chiah. A dik chiah. Status nui ngai lo hi chu buai Status a nui ngai lo hi buaithlak ve tlat alawm. Babe i dam em? Kha va ti. Ka pasal a fel lai a nia, dam tha a ni mai a ti daih. E van lawmawm ve lo ti. Ama rawn reply che a nih kha, a fel thlawt lo. Nin man chiang hlawm sia maw buaithlak thin e. Hmana ka dam loh hmel chhiat lai khan min duh lo vel a tiraw? Min han en teh, ka hmel a that tawh zia leh ka ngo ve tawh zia te hi i inchhir viau lo maw? Lo kir leh dawn mah la e, duh tawh bik lo che. Ahahai he khai khai khai. A keu vuk tawh lo. A keu ve tawh em a ni hei chu. Ui ha mahse inthlahrun awm riau mai. Ka hmangaih che tih kher a ngai lo, i upa tawh, hrethiam rual i ni ve tawh, eh tute inchhai dan tur a vawn i dik ta. Ka attack miah lo nia. A dik chiah ka upa tawh. Kei zawng neih nghal dawn loh chuan ka melh no peih tawh vel lo. A dik chiah lawm. Enteh kan inhmeh tur hian rawn zawng ve deuh thin. Dik chiah. A inthlahrun awm thin. Melh tawh loh tur tur mah. Hai! Tih va thawn. Ka hmel tha lo nia, min be rei peih chuang lo ang. Ka ngaih tlat. Thupat chuan nghal ringawt. Min rawn thawn a ka ti ve ziah tawh. Tihian an be nawn tawh dawn lo hrim hrim tih tawp nana tha lutuk aw. Ti tawp nghal a ni mai. Kum thum chuang single hnuah chhe bawk fip fep a hmu ve chauh aw chhe bawk fip fep a hmu ve chauh han duat mai mai chhiar har zia khu han duat mai mai i mawi ka ti eng nge awmzia han duat mai mai i mawi ka ti pangpar aiin a han ti ngei a umm a nuihza tlak dawn teh reng nen a type sual nasa lutuk. Han duat mai mai che ila i mawi ka ti pangpar aiin han ti daih se i hre em? A status a va comment ti tih chiah khan a va comment a maw? Enge kan tawrh hre chang lek lo hian thawn hi in rawn tia. Nge thawn tih na. Ti tih va thawn a status ah khan a dik chiah alawm eng harsat nge a tawn tih pawh hre lek lo min lo thawn ve va ti chhen. Ka tawrh pui hle mai hei chu. Synod Hospital Restaurant menu a nih hi dur tlang chho hnai vai tur in awm em an menu ka hawn palh buaithlak hle mai a chawlhna te aw hmanna tur awm tak. Ka haw duh. Haw mai ka duh. Hnute tet vanga inhnawl tawp mai chu ka hnawh puar fe pawn a ngaihna awm lo bawk a ni e. Tunge tete lenna zuar cheu rang takin ka mamawh a ti. Chuan pakhat hian side effect a awm lo hei ka nei nia a kut a rapthlak a tha lo hnute nei lo hnawl maw. Ka piancham min hlut sak a ka piancham min hlut sak a min use tu te zawng zawng inchungah ka lawm e. Wish kha use a ni e. A ti sual ve a ni hi chu a hre lutuk a ziak a ziak dik lo a ziak sual lui a ti dik a hre reng tih that leh pawh duh aw mahse a in post tawh. Kan tan che nih hi nang hi tiraw kan tan lutuk ka thianpa in a bialnu v-day gift v-day gift tur min ka sual si v-day gift tur min zawt a amah vekin a vir em mai chocolate ka pe mai ang a ti. Eng nge a vi a ho e hei kher kher chu A tui lo ti phian a hei ai chuan heti lai thei si. gift a tih hi kei chuan post chhan niin ka hre zawk a i hria em? A ni maithei a ni. Umm mahse mi hre lo ve te hetia lo nuih rik ngawt pawh hi Pathian thu viau pawh ka ti lo. Keini te pawn kan ziak sual ve thei a. Naktuk chu ka inkhawm dawn chiang a nia aw. Zingah i rawn thulh leh thei hram nge ka tia. Dawn lo ka inkhawm dawn a tia chuan Sunday chu rawn ni ta ngei aniang. Sunday zing hian ka kuah tha lo ve zet a thulh tak tak ka khawngaih lutuk a. A hnuaiah khan a tap a ni kha kha. Tak takin aw a tap tawp. Ka awih lo ka ring thei tawh lo vang kei chu ka duh che ni ang i duh zawng ka ni ve em kha va tia teuh lo ni lo nasa kha lo tia awi tih palh lutuk kan ui te in ka phone a lo khawih a ui ka awih thlawt lo hei kher kher chu ui te phone khalh a type thiam lo ang a lo seh te pawh a ni maithei maw ler thei i ni lo hmelhriat ka ngah lutuk den ngawt ang hei chu maw. Kawp chi miah loh. Aw a kawp vaih chuan a man chhuak zung zung dawn CID te nau a ni tawp. Mahse hmeichhe hi chu kan ni deuh tlangpui a nih hi. Kan duh deuh ho chu ei chhui chak hlawm em em ka chhui chhuak vek. An nu unau te fa te thlengin lawm kan hriat vek chu. An ex te ex te kan hre thei. Kan hre thei vek kan duh zawngah chuan chu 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 lawm. An mo kha a zak thei lo leh mai mai. Chaw an ei lai khan pa ber khan, Mami, kum engzat nge i nih ve tawh reng reng a ti a. Kumah buai suh, chaw kha khawrh mai mai rawh. A va han zam lo tak e aw, zak lo e. Aiaw, hei hi a ziaktu pa a ziaktu pa zawk hi over a lo. True story pawh ni thut thei. A true story ni lo ang a nih loh pawh a ngam hle ang hei chu maw. Mausual nih tur mausual. Mausual vek a ni. Mausual nih hi nuam ang. Min nei rawh, i hna rum ber tur chu pawisa chhiar ni mai. Chutah chhiar tur vang dawn leh zui, hahdam dawn lut Hei chu awm thei Hmana mi pawh khanin min nei rawh i i hna tur chu pawisa chhiar a ni mai tia mahse kan innei lo a hei kan innei lo ta bawk a maw nei mai la pawisa chhiar tur kha a awm dawn chuang lo hrim hrim hrechiang em. Nula pakhat pawh khan tailor kha a kekawr tur a thui tir ve a, thui fuh lo chiang a nha ve ngei a, ding lama pen a, a thil kha a hrutna deuh thin a, eee zah muang a chu hei nge chu ding lama pen a a thil kha a hrutna deuh thin a. Chu a ti a, vei lama pen a, a hrut kir leh a, kha a zahmawh min hruai luh tum em mai hei hianin a tha lo riau mai. Bawihte i kekawr i ken em a ni zawk, Bawihte i kekawr i ken em a va ti. Mihring hi famkim kan lo awm lo a nih hi a chiang thawkhat em tian a chiang Thinrim in a react zui a hmai a sen vek a thinrim thlak ve ang. Tlai tin ka exer tawh ang ka tihna pawh thla hnih a liam leh ta tu emaw hi Hei chu engte i nih ziah lawm a ti reng lawm hei chu maw sawi lo law law mai tur tih ang chu kan peih loh dawn chuan min ngei deuh tu leh min sawi sel reng tu te hi chu han rawn luih sak sak ila tawngtai pui ngawt ai chuan a thawk hma deuh ang a dik chiah mihring mihrin na atang chuan a dik tiraw pathian pathian kha chu han dah tha ta ila tawngtai pui ngawt ai chuan an thawk hma deuh ang a dik ve lutuk hei chu maw. Mahse a Pathian thu lo ve i hmelmah te chu i hmelmah te hmangaih rawh an tih kha chu a lang lo maw tah hian teuh lo. Zan rei velah hian nun thar a nun thut duhna ang kha in nei ve thin em? Umm zu in mi pawn an niang Shikhar kei pawh ka ei ta hei chu tak tak Shikhar ka ei ta tiraw zanah ka inngaihtuah thin a ui naktuk tang chuan ka ei tawh miah lo ang kha ka ti thin a zu in mi pawn an ti thin ka hria chuanin hei sual deuh a nung thin ti mai ila hei keimahni pawh kan sual tho khang ho pawh khan naktuk atang chuan ka thil tih thin ang te kha mi rel te mi sawi te ka ti tawh lo ang tih ang kha i hria em kan sim tawh ang kan ti ziah mahse Setana hi chak em ang a a har ve thin a ni. A tukah a reh ve leh mai zel bawk a thu dik deuh deuh a nih hi kan chhiar a va text na sual lutuk lo la zan lo meng rei lo la mu hma la ka hmangaih lutuk che tih erawh ring bur bawk la tih khan a va text a ka mittui ka dang zo lo leh pek a ni lo ka mittui ka dang zo leh pek lo a lo ti engvangin a ti a. Ka nuih za lutuk mawle hei min thu hran hrilh em em a tiraw eng nge awmzia an inhmangaih lo mawni le hriatthiam a va har ve heti lai scene chu a taka la inhmuh hma hauh a inthenpui ka ngah tawh si zia hi. Phone chah sun lai khan a tam alawm. Ui keimah pawh hi ni. A hei keimah chuan hei eng nge a hmingin channel te kan lo nei ta. Ui a ngaithla tu zingah pawh hian an awm mai thei a inthenpui em em ang kha hei ngaizawng em em kha ni lo ta mahse aw min rawn be ve zawk ka lo ka lo reply that ve mahse ka tih puitlin peih loh hin hei chuan Mizo vek room khatah Mizo kan exam dawn a fail na chance awm lo tawp umm fair lo a fair lo thin em mai hetiang te a tlar hma thu tan chuan chance a awm tho a tlar hma thut chuan maw chance a chhe duh em a ni pawi khawp ang. Eng nge an thil an sign board hi i lo thleng leh thin a chung lama tla tih na a vau e i lo thleng leh thin a dik e chuan a dik tho mahse hetiang em han tar te chu a dik thei dawn i lo thleng leh thin. Champhai i lo thleng leh thin te pawh han ni se maw i lo thleng leh thin tawp kha a pawimawh. Chapchar kut khan an parade ngai em kha a va ti umm mau nen an uang miah lo a nia an uang lo hrim hrim chapchar kut a lo parade leh daih na nun kha. Mau nen a dik vei thlap bawk sia. Falkawn khawnu ho khawmpui kal haw tur kawng bo thlanmual atanga Thenzawl khawchhung pana an rawn let leh lai lem thlen in ti bo pawh an tam khawp mai. Ngawi rawh nu ho in khawmpui kha sawi a va han tam tak e aw. An che na ve viau a niang mi sakawr lah an chuan chau vek leh nghal nu ho hi chu nu bawn ber a ni e thalai tam tak aiin nu ho hi an hawt tawh a nia aw tak takin nula senior ai phei chuan an hawt daih zawk a chhiat te hi an chhe lo zawk bawk a. Ka u bulah in hmunah ka buai ve dawn ka tia. I duh leh buai la ni mai lo. Insem tur kan nei chuang hlei nem. A ho e ni. A tunlai e. A nei lo lo hi kan buai dawn a ni. A nei pawn buai a nei lo pawh kan buai tho ang tiraw ro mi family chungchang ka chu ka sawi duh lo hei a ti hian a tawk morning vek u ka thianpa pakhat hi a bialnu nen an hming bul ve ve hmangin J love N love K tiin couple hming an siam a. Kan nau pakhatin a explain a, Jammu and Kashmir ah a chhuah daih a true story J&K ui a ni thei chiah a nih hi A dik chiah chiah umm a dik em a nih hi Jammu and Kashmir love Mi harsa te online shop chu tih group a nia ui vai ka ni lo tih hi khawi i pic an tia ngawi rawh vai tak tak a ni ka hmel a tha ve tho em la ti ham ham zui vai i ni lo ni lo hrim hrim a comment ve nasa thin a niang chuvang a niang vai ka ni lo tiin a dah a khawi i pic an tia aw thla pawlh a niang a ni lo ni mai ni umm. Thla pawlh a niang. Khawngaih em. Tuesday nightmare online a whatsapp online a nih hi. Miss nightmare team bunny or team teresa tiin an va text an va zawt a ni ka awih lo eee thuruk eh en rawh nightmare i reply ang hian a in reply ta maw thuruk rapthlak tak inthup a awm em. Awm lo chuan min lo be tawh su. Ka ni an va han siam peih ka awi tlut lo hei tak hi chu maw. Thuruk thuruk rapthlak tak in thu pawh awm em? Awm lo chuan min lo be tawh suh a kiu side te chu la dah zui aaa an ti mah mah a ni hei chu ka khawngaih aaa nightmare pawh lawm lo ang hei tak aaa ni thei lo an tuikhur inbual leh insuk phal a ni lo tui pawh a awm lo a kang hmel lutuk a nawng pawh nawng chhin eih lo a ni hi an tuikhur hi a ro lutuk ka khawngaih eee tui vanna hmunah chuan tiang hi awm tak tak a hre awm a nia. An lui kal kha an han hlawhtling lo leh awm mai mai. A hmun an thleng a, lui a lo awm lo. Umm em em a chhan ngei ngei chi i chhungte hian i at zia hi an hre tawh em? Hre tawh e an hriat loh ten i spelling a dik lo si. Open letter to Zuithanga chu Zuithanga vawk talh ti teh tawp tukin zing khan i vawk sa kan lo lei a in kan haw hnuah kan buk tha leh a gram zariat chiah a lo ni lo thleng leh tih mualpho che ka tum vang ni loin insiam that nan lo hmang la i rin tlak thang lian i open letter chhanna eh. An inchhang e. Chu Thangliani, kan veng dawr lian ber neitu. A va tha ve. I open letter ka lo hmu a, a pawi ka ti hle mai. Nizan khan i fapa te thian ho khan kan buk lung kha vai thir chhe zawnga hralh turin an lo ru a. Buk lung a awm si lo a, in dawr a dal kg khat Kan lo lei kha buk nan kan lo hmang a ehe kan tih sual a ni i chini kg khat buk phei hi chu hmang ila gram za sarih sawmnga bak vawksa i lei lo ang a va tha ve i rin tlak zui thang a in veng pa phuba lak dan tha tak a va tha em hei chu thil awmze nei deuh a ni. A tha hle mai tiang hmiah hmiah tur kha kha a ni mai party in duhsakna hi an ti tei vet a tih tak em ah chuan kohhran ho pawh hian chawkidar atan kohhran dang an duh bik lo eh veh tlat mai a dik khep khep a inang lo e kohhran leh party kher kher chu tiraw kohhran dang daih chawkidar atana va va ruat kha chu thil ni thei ni hlei nei. Chutiang bawkin party ah pawh tehkhin theih loh ka ti nain tlem chuan inang ve deuh anih chu mahse a buai chei paih la puitling sunday school kai zat an puang a pi siamkungi vawi ruk kal an ti a inkhawm banah ziaktute hnenah a va zawt fiah kher a chutiang zat lek ka kal lo en tha leh rawh u a ti a an han en that leh chuan vawi sarih a lo ni a. Hawi vah pahin a ni reng ang, kha daih kha asin. A strict em Biakna pawh tiang leh zet. Buaithlak kan inkhawm chhan te hi maw lehlamah chuan mak ve thei e tawhin a. Pi Siamkungi pawh ti mak ve mah mah a ni. Mahni awm ka hlauh zia hi chu e turu tak a ni tih khan a va text a eng ber nge i hlauh thin kha a lo ti a awm rem rem a rem rem kha a ti a keipawh ni tum pangang atanga chung lam zawk a ni mai a ni tak tak e Fanghmir pawn an um a rem rem tih thei chak awm ui ni tak tak dawi lutuk chuan a rem rem hi hlo thei sin kei pawh pangang atanga lungphur atanga chung lam Fanghmir pawn an um tawh che kha Fanghmir pawh tam deuh awm khawm hi ui ka rap en teh ka mur thei khatiang kha Fanghmir tam deuh awm khawm ang kha i hria em ka hei min ti thim vek thei lemah hian. Taksa chak lo hian dawi hi zual hrim hrim a chuvang chu a ni ve pakhat bawk a maw. Zeptha leh Zuala hi insual mai se mipa tan a boring. Ui a tunlai bawk sia hei hi mahse mi family ni bawk sia engtin nge aw niang min huang em aw mi pawn an post darh nasa lutuk a hei hi chu maw min huat loh ngei kan beisei. Keini chuan a chhe zawng engmah kan ti dawn lo hrim hrim a mi fiamthu kan collect mai mai kha a ni ta a ni boring hman a boring lo ang nia hnaruak zawnna leh post na tih group a nia ramtei post chhungkaw member that tur ekhai chhungkaw member that tur nula fel tak ka rawn zawng e member pali awmna hlawh chu inbiak remna a ni ang pali that thei tu tur pali that thei tur mi fel tak an aw pali that thei tur nula fel tak nu deuh a inpersan mai mahse type sual nei kan hmu thei thin bawk sia an type sual hi maw pawi thin e. Mo rau rau ah Bruce Pachuau hi a fel ka ti zawk Zuala hian a tluk lo a trending bawk sia i hre em mahse engmah engmah an mahni lam a sawi awi lo Mo rau rau ah Bruce Pachuau hi a fel ka ti zawk Zuala hian a tluk lo. Ah mi infiam thu an dah a nih hi aw keini chuan engmah thu lai la takin kan chhiar tiraw mi fiam thu lo eng nge ni a inthlahrun awm ka inthlahrung reng mi pawi kan sawi lo ang lo ngaithla mahse hei Bruce a te pawn ngaithla se ngah man ngai lo ang. Dik tak chuan Zuala pawh kha a buai thlak e. Nula kan nei ve lo a ti kher lo khan chaw kha ngawi reng khan chhum ve mai la tha tur nia. Ngawi rawh tunlai chu hei hi chu mi chuan an hrethiam vek dawn mahse khami story an family story kha hre lo ka tan kha chuan kan fiamthu chu a va ho dawn ve tiraw a ho ve ngawt ang mahse. A tun lai bawk sia mi pawi kan sawi lo tur a ngai ang zu zawrh avanga sum neih belh ai chuan rethei leh tlak pawh huam zawk kan ram leh hnam hian a mamawh e tih khanin mimi chhuani hian a post a zava says comment a nih hi dah hi zawl nei der ai chuan kan zawl nei der ai chuan wine shop kan mamawh zawk ui ka hre lo deuh deuh a ni a in troll nasa e an troll nge hei chu a van hrehawm ve an inkap nasa lutuk hi keimahni thleng hian min rawn nghawng e kan lo chhiar nui vak vak bawk sia ka inthlahrung ru reng hei chu a mite pawn fiamthu an dah tho lo tiin ka inhnem leh zawk ta a nih hi awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih phawt ang a chuan video hi ih regular deuh zawk a rawn dah lo tum tawng a chuan. View te an tlem thei em em a in lo ngaihthlak ve rauh rauh kha chuan min han like sak keuh ula maw umm tha leh zawng kha hek dawn lo ta a ni chuanin ahh view an tam chuan video dah te kha phur awm ve a chuan min lo like sak ang a in theih phei chuanin min lo comment sak ang a chuan lo ngaithla thin tute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi leh tak meuh meuh a ni. Zavaiin mang tha mutui chaw ei tui ni hman nuam vek ule.